mấy chế trên khát chu an ron puitling chowa teenager leiro lan ron ni chho hian anuna in thak lok thina anuna thilan ton tam taka wangin mấy chế leiro pui soi lo tak mai kha na sat takina in thaka tol that tu aloni ta hial mai atak nge thil thleng rap thak tak mai mu nom box si chu kan clear ho le don ani Mansfield, Texas Susanna Toledo no hi mei chisak zoom mani in ring tok lo em mai kumsum pakwa upa ania chian pakhat chiania Chelsea Richardson ani Susanna le anu hian in ti thiam vak lo awangin Chelsea ina hian Susanna hi omve a Susanna hi Illinois omania a thianu Chelsea bula Texas hian arunin sonani Susanna hi mizak zoom takani a chian pakhat abula oma kom tu nei chun Chelsea hi atan engkim ti saka in huama ina chet vele engkim mai chu Chelsea ti ngai lovin ati thina chumai baga achanu ina hiana topa achungte pon an theilo chu Chelsea hian apea ati saka angaya mase achian thar Chelsea hi arin anga thil phalle mi that takalo ni lemlo Chelsea hi mi control thiam em mai ania mi thunun thei dan riau hi nei tat maya abula tur po in mi athununa a control theite athlang de kher zela mi pakhat pheituan thunun tu thlem tulian ti in alo soi hiala adu chu engtin tinimo anei thei zelani Chelsea hian abial pa nun dan hi a ot em thin boka abial pa Andrew Walmsley ang hi Andrew hi in nuam le changkam taka achenga nice one. adu zong chu anei theiani ber a unau nu nen hian nunnuam takan neya anu le patizar liawani Rick le Susanna Walmsley te hinu pa in mangai em ani a rim taka na thok thini in an tho rim na zara veng changkang le nuam taka in tawle nuam lutu kan nei thei pha a an fate nun po nuam takin an omtir thei pha bok ma se Andrew Grammer's reporter chuan mu chua chu chung ko hlim mel taka hian thuru kan nei tlat ti hi ani mizinga atha thei ang beralan sham tuma in mangai tlak tak anga lanan tum sham thin ale lama chuan an fa te nun phung thalo tak mai hi an thu pangai tlat le lama Andrew hi rol tharno pang tak kutoram em mai ani a athin rim changina in thunun theilo thil the dar pai te achinga That's the last straw. You're cut off, man. FBI profiler ni chin Candice DeLong chuan fate nule pate chunga an huang tawa kut hialan thlaka nule pate kuthak mi ni silo thinrim taka tuara zil hauzel mi ani chuan thil thalo lo thlen na tur entirna ani alo ti a chuta Andrew Bielnu Chelsea chuan Andrew huat na chu ati tharin ati pun lun zela Andrew chungte po in Chelsea hi andu pui big lo achungte na Bielnu andu lo ti a hria te chuan a thinri ma zual hle a ti chuan a Bielnu nen chuan oi lo khopa thil rap thak an suang tu ata ani na taka chuan na Bielnu Chelsea ron ngai tu chhuwa masak hi ani a inu le pate I ho hle a an thi hlo chuan I ro chan tur te hi han ngai tu ate am ti vela Andrew hian life insurance a ringot po dollar makta duai chuang aladona an in tawle pui tak mai nin hian anu le pate mai lo a unau nu serapo athi nge yangai ti chuan Andrew chuan engki manei vekang anin US dollar makta duai ni don hule insurance poisa zong chu apum bil veka be se ania abialnu Chelsea Rahman puidanani kar khat velan liama an Rahman narap tak mai chu attaka changdon ta der mai tual tha antum an kutibal mia silovin an chianu suam tak mai Susanna chu an bituma Chelsea mi ne thiam tak
thlem zei em mai chuan tu manan kom du lo la ya kom tu ani thu de omna thlenga pe tu le pui tu ani a pui let ve hun ani ti in an thlem vela Andrew le Chelsea chuan Susanna chuan an laka thil engemaw aba angin an ngai tir tlata aril ruwa an tu bet tlat an thil ti tir tum chu Andrew anu le pa te tha tir ani Live here rent free. We drive you to work every day with his family. We're gonna. No, I can't. You're my best friend. I need you. Chelsea Richardson chuan adu zong chu amule ta a best friend Susanna Toledano chu abial pa nu le pa te thatturin a thlem thlule ta a Susanna himi in ring tok lo konfi lo em mai Chelsea ti lo chu thian po nei lo ani a mi tu emo in tiro anti chuan ati lo ngam lova mi thatro ti a thlem na hial po hei adang zo le lovani Andrew nu le pa te hi mi hausa takan ni a an fa pa fel lo ve takle abial nu Chelsea te hian an poisa an do ani tuna Andrew nu le pali afarnu te chu thil ei turin an chuak tian hria a heti lai hi an lo changa an car gas tank ka tak mai chuan Susanna chu lo ka tiran tuma car nunga an chuan tira gas tank ka tak an ka chuan an car chu aka nga chung kwa chu an bau tu anga atu ka insurance poisa an donga nga an nun chuan chen dun to don Susanna chuan a kap tur chu a nervous ang reng hle a mase Chelsea chuan a fui sau sawa You can do this. Okay, here they come. Get ready. Come on. Let me get the gas tank. Now! aka thelta Andrew chung te hian an lam hoin silain ron kap tian lo hria an chi ai khop mai a farnu chuan Andrew chu lo mutlata juani ka mu juani ativak vaka akaran le sak ngei mai white mustang chu chak takina khal lai an va mu a an mu chiang vek lo Andrew ani ti an hria emo an fa pa chu ani lawang ti in an ngai ngam lovin an ring phal lo ani emo he thil thlen nu hian an nun chu pa ngai takin an man chhun zuma achung te hian ru laka hian church engma an siam lova police te investigation an ti tir hek lo an nun chu pa ngai nan mang chhole maya an mi tha tumna masa a an hlo chamta a avoi ni na nan tum le tun tumero ama ai chuan an tum da na tlang ta deu ina an lu to pa Susanna chuan a hlau deu hleka a konfi lo hle mase a thian nu le abial pa chuan an fui le sau sawa iti thei lo ti in atopa chuan Chelsea chuan Susanna chu living room a chuan avanam pheita a aluta Andrew nu chu thuthenga alo mu hil tia mu a silai le kangin a beklama chuan a kapta a pasalin silai ri lo hria a bedroom a lo oma a umna room lama chuan Susanna chuan avo pan le a voi ni thum velan ka pa ka fu chia lo a pa chuan Andrew pa chuan ron be ve a an in be ani ta der heti lai chia hian Chelsea chuan chem te ron la a Susanna chu aron pe a Susanna chuan a vitta Susanna hian Andrew pa hi voi som ni pakhat la ya vita annu kha silai voi khat ka awang kha na thinga la mase Chelsea chuan Susanna chu vakala a thinge ani ti va fia le turina ti a Susanna hian chem awakeng le a voi som pariat awavit le ani nu le pa te hian an fa te nan ti nat phalan ring ngai lo abik takin Andrew pa Puwalmsley khan afa pa kha engki ma pe a in man tau tak in nuam tak kar te thlengin chuan tuna hei afa pa Andrew afa pa engki ma pek chuan a thatta he tual tha na phe na thil om chhun chu duam na ani mi pahni nun na hlut tak chu atop ta a an thi awang hian a thot tu hian enge mu don le poisa mole chu zong chu Sarah Wimsley juwa unaw no hivan neya atang lawa khamizan khan ina a omlova mase rin hlel na thuk takane hewang hiana unaw pa ina araw chan tur te chu block vek na turin paper file ta a anule pa te thattu ani aring tlat mase tol thattu chu evidence pakhata wangin hria chhuwa ani ta Andrew pa Rick Wimsley chuan ama thattu ni na pakhata kota lo lawana chu samani DNA test an nei wata result alo chhuaka mi te chu athong tak zet
Chelsea ani lova Andrew ani lo bok Chelsea chanu Susanna samani Susanna chu thitura achung thu relani don meu chuan a thian te chu asoi chuak ta Chelsea kok masa a aduta Andrew an suang tu na chu thamral ma khop mai Chelsea kha mi them thiam em mai ani a Andrew la kha lo fing vak big lo Susanna la thlem ol lutuk ma doi boxi na ten takti saktur po a thlem ol sam takalo ni bok nen Andrew Walmsley chu dam chunga tang turati anita a Susanna chu death penalty adon che pachanga a in puan na te ngai thlak le ani in dam chunga tang turati anita zuka shemna na ber chu thlem tuli ani Chelsea laka pekani a thitura achung thu rel ni in death rowa a omani